ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian khonwam tak maya hian unau pathum mechia vek hi an oma au paber chu suzeni ani a amilai chu lili ni in an no pang ber chu seli ani a au paber suzeni chu lal chung ko school tha em maya chuan anu le pa de chuan an kaltira an no pang ber seli po chu zirna mun thatak maya lutin amilai lili ro chuan atula pianga anu chu na tho puin lekha azir ve lavani ama chuan lili po chuan school chu akal ve thin nge ya amai ro chu an upa ber su jen school fee chu a hau tak em awangin sumlama har sanna an tok ta a chu wang chuan lili chuan school akal chunjom ve zel thei talavani chu tiang chuan lili chuan kumno pangte ani lain an chung ko din mun har sanna wang chuan azirna chu achol san ma pha ta a ma si an chung ko din mun chu she thiamin alung oi lo chuang lawa ama in adu reng wang ni lawa zirna achol sananga ilaya au nau nu te pani in annakal theibi po chu athik ngai chuang lawani ni kha chu lili in ahun ola le khabu te alo chiar mek lai chuan anu chuan ron awa lili enga tinge le khabu te ilo chiar le tak mai ni itan chuan khang thil te kha atangkai ve chuang lawania I u su jeni ang hian I fingin in chiar zau ve tak tak thei chuang bok si lo chu wangin helaya hian lo kalin changphut te hi ron thlia sang te aron ti a chu ti lai chuan an no pang ber seli chuan kanu kan zirtir tu lo leng ania ti in anu chu aron awa an zirtir tu pa chuan ni e helal rampum puya thiam thil inti siang na tura seli hi kan school minga telve turin thlan chua ani a chu thu chu sia tir tur chewin kalau kalani aron ti a chu thu chu a han siat vele chuan annu chuan hlim em mai hian seli chu adara chuan a han ko a chu tiang chu mo ni a ka hlim hle mai ka fanu ka chuang lutuk che nia o a han ti a zirtir tu pa chuan in fanu upa ber su jeni pu lal chung ko skula chuan athiam theiber polani ti te kalau sia a in van nei hle mai fanu fel tak mai in ne ni hi ti in asoi vele a annu ber chuan fanu pathum zo kan ne lom ti in zoi sap mai hian alo changa an unau thum jinga chuan alan sar lo bik em awangin mi te chuan an unau jinga mi ani ve ni ti chu an shelo fo thin reng ani achang chuan lili chuan a unau nu te pani chu tluk lo le lutna nei ve lo ria wa in sha chang te anei ve thina a unau nu te pani nen chuan nu le pa thumun an nei ni ti chu hanjin lek chang te po anei thina ni chu a chan chu anu chuan a unau nu te pani a chuan adwa lovin a hmangai lo bik riau ni anga achanga alan thin wang chu ani a ni khat pu lili le a unau nu te pani an lo om hola chuan anu chu changthop kengin an bula chuan arun kala suzen ni le seli chu changthop chu pem hasa in lili da tur a han lak vele don chuan alo om to lawani ti chu a she chuak ta a engtin nge hetiang hi ni theile changthop pathum karon keng nge ni in ka sia sin ma se apoi lave lili chuan apple hi ejok mai ro se ani te chuan apple po angai na thawalom ti in asoi nga zunga lili chuan ril runwal tak chungin anu in apple pek chu lo lak pa in keipo hian changthop kangai na zo ka sin mole ti in alo ngai to a ma se anu ne na chuan engma asoi chuang lawani chu mai chu ani lawa a unau nu te pani in thomhno thar an nei chang po in lili chuan anei ve ngai lawa a unau nu te hak hlui chu anu chuan arin tir zel mai ani ni kha chu anu chuan suze ni le seli dan chuan korfwal moi em mai hi aron le saka suze ni chuan anu ne na chuan kanu khonge lili korve tur hi ti in a han zota anu chuan
Salinen hian school lut le mai tur in ni wangin kor thar in mamoa ma se lili chuan amamo ve chuang hleinem chu wangin ani chuan I hak lui hi hale phot mai ro se tun din huna chuan kan khosak alo har sabok nen lili kor thar tur le ngai na awm to lawani alo ti a an thu zoi chu pona changin lili chuan alo she pha a alungai le ta em a anu chuan ama chu a hmangai lo bik anga nga yin shi om ati em a u nau nu te pahni anga a mel that tok ve lo wangte a tet bik wangte chuan anu chuan angai na ve lo ni in a ringa ni chutiang chu an chung ko a lili din hun chu ani a ama po chu a in sitin lutna nei ve lo ni anga in ngai chang te po anga em a ma se anu le pa le u nau nu te pahni chu huat na ril ru ane ngai chuang lawani seli te zirtir tu pa chuan enga tinge seli nau hi awan toy bik em ve ma se eng tika emo chuan ala ron thang dok ve zok mai the nia ti in seli nu hne na chuan asoya chutia zirtir tu pa in a han soita ka chuan anu chuan lili chu za pui ni om tak mai hian lili enga tingi helai huna hian elo om ve ring pona an tho tur tam tak a om renga lum ati a lili chu lungai tak mai hian in chunga tang chuan akal chuak le ta nak mai ani amai ro chu lili chuan tangkai na nei lo le lutna nei lo bik riau angin in ngai thin ma sela ani na taka chuan lili chu mi chak le taima tak mai hi ani a aril ru chu achakin thil han chut vel te po ahne so em a chu wangin an chenom pa dora a hanin hlo ve chang te po chuan aril ru chakna le athil chu thiam bik na wang chuan bungrua te po chu an shal hnemin an sum hu pu nidang zong a yin atam bik thin hle ani amai ro chu meichia ani na chu chuan lama mangin ain hlo na pa chuan apu tok hlo apedu ngai mi alawa lili hne na chuan lili thil han chut bel dan te hi thiamin mi bik tak hi chu ini chiang ani amai ro chu meiche ni wang hian itangkai tur angin itangkai thei talawani hi mi pa te lo ni ve hlo lang chuan in chung ko tan sum do na bul te po itan ve thei tur hi nia ti in asoya lili chuan ni lengin atan chuan na thokin ama wang chuan in shal hnem pha viau thin ma sela lo pek alo huna meu chuan rang ka chak poisa thir tlem te chau ape phal le tho thin ani chutianga ain hlo na tanga a poisa mu chwa ve te po chu a u nau nu te pani in lekha an jer chun jom zel theina turin lili chuan a khol chang thina amai ro chu ama puala kor thar a lei ve theina turin tlema zong hi ada thave thina hun engemaw chen hnuwa chuan kor thar leina tur dai chu alo khol nga ve ta ni kor thar a lei ve thei ta ka wang chuan lili chu a hlim em a hak chin tuma alo pharvel mek lai chuan pindana chuan sali lo lutin chu kor fual mo em mai chu aron otta em maya in elna poimo tak maya atel na tura chuan chu kor fual chu hak nge adu ta a ma se lili chuan alo ui ve bok che wangin an pani chuan kor fual chu anin chu ta a chutia anin chu boina lama chuan alaya kor fual chu atet ta phok maya ni chuti lai chuan annu chu pindan chunga chuan lo lut ve in an pani chuan top turin aron shila lili hne na chuan lili kha kor kha inaw hak tir mai tur che lum inaw hi in elna poimo tak mai tel turani wangin I hak tir jok turani areng thuwa u jokin yangin naute chu kian turini chin chu ba ka kor fual mai ni hi khatianga in chu boy chiam kher kha angai hleinem ati a lili chuan ishe thiam lawani kanu hei hi katan chuan kor fual mai ni hleinem hun rei tak hnuwa kor thar ka wei khat nei ve na turani chin ti in lungche em chungin asoya in chunga tang chuan ril runa em chungin atan chuak ta a
akal na tur ber lampo shelawa atlan zela chuan kotlera chuan Peter pakhatin chirdia ka athil ken lai te a thlolai hi wa hmu in chu Peter chu tanpui nge adu ta a Peter bula chuan watlan phe ngalin athil thlote chu a char sakta ni ama a tanpui na lama Lily korbal ta vek mai a hmu chuan Peter chuan Lily chu aina lenglu ta ingwal fai turin asoma akor hak lai ayamoi zo korfual thar hlak mai pek atiam boka atira chuan Lily chuan han she deuh viau ma sela chu Peter chuan asom na sat em awang le angil nei hmel em awang chuan chu Peter chu a ina chuan azui ho ta ni chu Peter in chunga an han lu vele chuan Peter chuan a bedroom chu Lily chu ko hmu in va in wal fai turin ashila bedroom kongka a han hon chuan Lily chuan athil hmu chu a ring hlel lek lek hial zo ka Fairy te thon thua ram hnuai moi tak ang mai hi alo ni a bedroom chung chu amoin athiang hlim em em a amak dang dai hle bokani chu bedroom moi dang dai le lum nuam tak maya a han vele chuan Lily chuan hadam ta sot le a te chu nuam ta veng veng mai hian a hria a in bual na cho tol lian tak maya chuan lutin tuilum nuam tak maya chuan a hanin chia wang wanga ma se hun engemaw chen hnuwa chuan anun man thin dan chungai twa in alungai le ta em em a keima ni lo midang tu emoda ya chang dei la kavanti tak em o ngai sak le duat em em ni ve hi ka cha ka ni ti in atong chuak lol maya chu vele chuan o hian idu tu sam chu ka ti puitlin sak thei che chin ma se heng thil thleng zong zong hi mi tu emo hne na ishilani vai chuan magic thil hi chople chilin abo ngal do na ni kathu soi chu ishireng don nia aron ti a chu o chu a han hriat vele chuan Lily chuan makti em em mai hian tu nge ni eng thil nge thleng hi kavan she thiam lo ve alo ti a chu o chuan lau thong ma ta che tu na hian in bual na cho tola tang khan local chuak la kathil pek tur che chu I hmu mayang ti in aron soi le a Lily chu lau thong deuh ma zela in bual na cho tola tang chuan zoi muang hian a han pen chuak ta a ake in le ara vele chuan mak deuh mai hian a chunga chuan magic thil ti theina mak tak mai hi alo thleng le ta a korfual moi em em mai amu manga tak ngial po ala hmu pha ngai reng reng lo chu lo hai in lal fan hmel thatak maya alo chang ta ni ti chuan makti le hlim em em chung si chuan in bual na pin ta na tang chuan Lily chu zoi muang hian a han pen chuak ta a pona chuan chia hlo pali te chu Lily ta na atula piang ti sak turin an lo ding tlar thap maya Lily an lo hmu vele chuan an lu pu na che bai lo bukin a then chuan asam te an chei moi saka a thenin a hmai te le amit vel te chu an lo chei moi boka bedroom Fairy in alo tia mangi chuan anun chu lo in thlak thlengin lal fanu hmel thatak maya chuan alo chang ta tak mai ani Lily chuan anun hmasa a chuan a le tu ngai lo tura ngain a hlim em em a chia lo te chuan adu apiang lo ti sakin amamu apiang te chu an lo pe ngal zung zung zela amai ro chu lal ina changa kal chua a han tum chuan veng tu te chuan an lo dang tatlat maya lal fanu ani to wang chuan adu na pianga alo chuak thei to lo hi alo ni a chu Lily chuan shi omati in aning chan ta hle maya a u nau nu pa hi te chu a rilwa chuan lo langin an mani chu a in khai khin le chan ta ni chu tiang chu ani to na kalain ni khat chu abula chuan chia hlo nula pakhat hi aron kala Lily ne na chuan lal fanu voina hian lal fa pa huele na nen in hual do na wangin ilo in che moya ilo in pe felwat angai do na ni ti in aron shila Lily chuan in hual na ani ma se ani chu hmu po kala hmungai mi a si lawa eng ang mi nge ni po ka she si lo alo mel chevia ve mo
putar po alo ni mai the chin chu wangin ama ne na in hual na nei chu ka du lawani alo ti a chia hlonula te chuan chu tiang thila mai iril ru ti buai angai hleinem ama chulal papa ani tho thawalum an lo ti a lili chuan nilawe ka du lawani ti pa in atlan cheta ngala chia hlonula te chuan man be tumin an lo zui ve boka lili chuan tlan chiat pa hian lalfanu ni hi ka du to lawani tuna chuan lalfanu kani na tang hian zalen ka du tu e ti in a au chula adu tu cham chu ti pui tlena lo le in lalfanu ani na tang chuan alo zalen le ta a tun tu ma hi chuan lungkap te ni in adu apiang ati thei ta thunga thil engki ma chuan adu zong le achak zong anga pianga te chuan ama in thutluk na achiam thei to a chu ba ka mi te chu athu thu in a tir thei to bokani ama chu mi fing le chak tak mai ani boka wang chuan ro hlu wang tak mai omna te po she chuakin mi hausa tak mai alo ni ta a amai ro chu tianga ro hlu tam tham tak mai alo nei ta ka chuan din hun hla tak maya alo din pha ta joka along chu mi swal te chuan ve na long alo ni reng bok nen mi swal te chuan be yin an zui le ta reng maya chu lili chuan shomati in a hlau te em a chu ani na po chu tlan chia sana midang ni le adu le ta zo kani ti chuan avoi thumna tan bathroom feri chuan adu thu jam chu ti puitlin sak le in hemi tuma hi chuan lam thiam lar tak mai alo ni le ta a chu ani na tang chuan a u nau nu te khum du na ril ru chu lo chuakin lam in ti siak na hmuna chuan telve a u nau nu sali ai chuan a tha zokin a chung nung dai zo kani ti lantir atumani atumange chuan lam in ti siak na hmuna chuan kung tin renga asali chu a khum zo ta vek maya ama ero chu a hlimpui viau do ne mo ati lain anu le pa le a u ten seli chu an thlopin an tanpui ani ti awa mo chuan a ril ru ana le ta hle maya choble chilin ne na chana wanga a hlimna chu nuai bowin alo le ta ngalani mi ro pui le milar tak ani na te chuan limna le lungoina a pereng reng lawani ti lili chuan a she chuak ta a anu le apa ten an fanu ani na thinlung taka an pumna le an hmangai na chu a thlak hlel le a hlimna ber tur zo kani ti a she thiam ta ni lili chuan a unaw nu chu huain in elna po chuan hne tu ni nge tum ma sela in elna telve thau midangin a unaw nu sali i be tuma apan lai awa mu chuan a thinrim chu a in chum zo talawa chu nu chu alo dang ta a chu nula chuan thinrim tak mai hian nang hian engthil nge ti nia in hriat le so nula re thei tak mai sali chu i ho hle ni ti ka hriania o chu wang chuan hetianga lim chan vel hi a tul lo hle ni min lo dang der boy vel lo te ti in lili chu alo an kum tun tu na lili chuan ka huat le huat lo chung chang chu i lo boy ve na tur om lo ve engpo ni se sali hi itinat ka phalmi alawania alo ti ve le a chu nula chuan ma se chan chuak du po ni la tu na chuan atlai lu tuk tu ni ruwa man na fel taka siam sa diam ani to wangin sali chunga thleng turang chu tuna hian a thleng fel vek to ang ti in nui so chung hian alo changa chu thu chu a han hriat vele chuan lili chu man mu em mai hian do san lama chuan atlan chho ngala ma se nula in a soyang nge chuan sali chuan hliam na tak mai hi alo twar der to hi alo ni a anu le pa te chuan mangang em mai hian an lo boy soma sali chuan thisen a hlo hnem em awangin thisen tam tham tak mai pek angaya an chung ko member zong te chuan pek anin huam vek chung po in chu po chu ala tok zo chuang lawani sali chu an chan thei don lawa ngain lili nu le pa le a u te chu lungai em mai hian an tap zoi maya chu lili chuan kil khata tang hian alo thlir renga an chung ko member ani ve tho angin a u nang nu sali dan chuan
athi sen pek ve nge chu adua masi anma chuan anina dik tak ne na awa in lan ani chuan bathroom feji in ashilo kang khan achunga magic thil ti theina om zong zong te chu chople chilin abo ngal vek don ani ti asia a chu chuan a han ti tim deuh dona masi a unaw nu sali nun na chan him aya thilpoi mo jok chu oma asia lawa wangin anu le pa te ma chuan awa in lan ta a he chung ko member hi kani ve tho angin keipo hian salitan thichen pek ve kadu ani ati a ti chuan a unaw nu salitan chuan a thichen chu pe ve in seli nun na chu a chan chuak ta ni ani na a pholan to wang chuan lili chu a ma lili i nula de thei tak mai kha alo ni le to a anu le pa te chuan lim em mai hian an lo loma anu chuan lung che em mai hian kan ina changa tlan chuakin khoya nge ikal boda ya ka fanu ka ngai to em che wangin kalungai lu tu ka chin ma se hemi chung changa hi chuan keipo hi ka thiam lo ve bokani ijil ruput mang turte kalausia thiam pui thin lo che wangin min ngai dam sha mang che o ti in lili hena chuan asoya apa po chuan ni e boite min ngai dam sha mang che o ma che isia thiam lo chu inu le pa te hian in unaw thum zinga hian tu ma hi mangai bik le du sak bi kan nei mi ala wasin ti in alo soi vele a anu chuan in unaw thum zinga hian nang ma chau hi min chhun tu om chhuni ni in ifingin ichak em ani ti kasia a I unaw nu te panhi hi chu na thok tur chuan an der de pin an lak don lo hle ni ti kasia ta wangin har sa tak chungin lekha ka zir tir sham shama nang hi chu upaber ni chuang lo mala ka tha chang do tu anga ka ngai che in nang ma hian ka rin na ka lo ngat matin ni ma si ijil ru tur ka lo ngai tua phak si lo min ngai dam sha mang che ka fanu ti in lili ne na chuan asoi chun zom le a sali ipo in lili ne na chuan lili itan kor thar moi tak mai le sak che ka du wangin indel na khan chak ber ni nge ka tuma ma se van duai thak tak mai in ka chak zo ta chi lawani hi ti in alo soi vele a lili chuan anu le pa ten ngai dam an til na chu lo ngai thak sakin alo ngai dama chu ta tang chuan eng ang din huna po dingin eng ang mi po ni ma sela khovela kanom chung hi chuan har sat na le mang an na te hi kan tok renga apoi mo ber chu chumi paltang thei tura huai sen na le tumru na ne chu ni ti a hre chuak chiang to hle ani chumi nuwa chuan an unaw zinga upaber po chu abula chuan local ve in lili chu le khabui hi arun pe a lili ithu lawa he le khabui hi kalau ke wa wangin min ngai dam sha mang che o tuna chuan kan chung ko zinga hian ilo fing berin sum do na buljan tur po in itling to kan ni ti hi kan va in kan che chuak to ni ti in arun soi vele a apa po chuan ni e sum do na buljan tur po in mi pa ni kher angai hle ne mole nang po hi I thatok em do na ni ti hi kan ria chin itan pui zat le ma zong kan lo khola he hian sum do na bul I tan na tur chuan apui the che kan be se ti in alo soi vele ta a ti chuan lili chuan anu le pa ten poisa an lo khol sak mang chuan sum do na bul chu atan ve thei ta a reilo te chungin lili dor te takte maya chuan mi chu an khat mup reng maya asum do na chu atluangin athang duang em maya ni a unaw nu te panhi po chu an mani kong ve a chuan an lo hlodlingin an mani pual ve in dor an lo hong ve taboka an chung kwa chuan an har sa to bi ngai lawa e tur te le thom no thleng po in an mamu anga piang chu an le ve thei zel to ani ma se an mani zon thewa an buai em chung po chuan an chung kwa chu an ngai poi mo in an chung ko tan chuan huna anin chiam reng thina chu tiang huna te chuan an chung kwa chuan chua khawin hlim takin hun an mang ho thina an chung kwa chuan chung ko hlim le o om tak an ni ta zel ani